Stella kei chu Northwood University a ka kal mek a lawm kanu te hian an ngaih ven lutuk chia chu wanga lawm chu eia ka sawm che ni ian nan a tih taka chuan a lai ru chem chem mai ni hnih lai hospital a awm hnu chuan Zoe pawh damdawi in a chhuahsan ve dawn ta a thlawhwal nan tiin chhung kawtwei khawm te an rawt a gu chhungkua te pawh chu sawm ve an tum nghe nghe ianan anin kawta Stella i bag alo ah that tir lai vel chu an va hmu fut a hlohp mai Zoe chuan alo thik hle iana te i lo chhai ve ngam ani maw ka ta tur ani kha tiriru chungin u ian lo leng la te ava ti vel ka haw phut ange tiin Stella chu a bye bye a haw ta dai pagut anu pa chuan an then awm su chhungkua ina chu eia an sawm thu chu an fapa lo hawn hnenah chuan an hrela nusia ni chuan an fanu dik tak zawk saw a lak tlak hmel rau mai muk exam a pawh khan mark zasari chuang a hmu an tia sin a tih chuan chu wanga niang chu eia min sawm lawm an tum ani ka ring an pa chuan alo ti vata ani chuan ka lo kal ve ang ian chuan alo ti le thut eheu tenga tinge tun lai hi i lo haw tlai thei reuh mai zing chhuah lai phur thei bawk si thil thleng a awm em ni tiin anu te chuan an lo fiam a lai deuh chuan inchung lam a pan san su chhungkua te chuan chu eitur chuan gu chhungkua te chu an lo ngak thap a iana chu a bulah thu lova Stella bulah a thut dai awangin Zoe chu a thin a rim ṭun mai pa ber chuan Zoe tha taka a pas lawmna te pawh ani pah bawk anga damdawi in atangin a lo chhuak tawh bawk nen Stella erawh duh thu sam ala pha chiah lova mahse Zoe hian a zirtir anga a ti tha ve mai ang alo tih chuan Northwood University a alo lu hunah chuan i lo ngaih ven ve thin dawn nia aw tiin nu ber chuan iana chu a ngen a ka thei lovang department khat kan ni lo chuan a har sa a lo ti tlat mai Stella chuan thil dang dai alo ngai tawh a ianan alo en ring chu hmuthutin a thil in lai chu a hak phah chu a unau te chuan lo la kawi li in Zoe zak i hmu sita i nui zat ani kha i phak lo wangin i sik ani an lo ti le ta ringaw thlawm a chu tiang ani lo a ti pawh in ngai dam dil rawh a zirtir duh lo mai ang che an la ti ta deuh deuh min zirtir chuan ka ti che thei ngawtang Stella in alo ti ve maka chuta iana pawh chu lo ṭawng chhuak ve in Stella te chuan a ti tha viau khan ka lo hria a tih taka chuan midang chuan awi lo viau mahse nulin dai chuan mark in sat ngei hmu a tiin a lo zawt thung a zasa a ti chiah an sardine an a pa chu a lo khawl Zoe chung changa aniang an lo fak thei khawp mai a tih zawm zata tuman Stella chu an ngai sak le tawh lo mahse khawl chu la in loudspeaker a chuan an dah vel a Zoe khan mark zanga sawmli pakhat a hmu a chu lo hril cheu ka tum a alo ti tak tak liu a phei chuan Stella chu kut te alo ben khum vel mawle din chuan Stella chu Zoe khan in pawh vak lo ang khan a sawi a alo ti hle a ni thingtlang atang alo haw ania nung changmawi a hriat lo chuan lo sawi zel ula kan lo hawang parichar te chuan alo ti zung zung an thusawi chu ngai pawimawh lo takin a ei lai chu Stella chuan a ei zawm mial mial a ian chuan alo leina tle chuta din chuan lekha thiam thei tak ani kha mawle mark zasari sawm pakua lai hmu sin alo ti ta mai advance class a awm tura a duh zia te alo sawi zui bawk a an vai chuan an ngawi ta dak mai nusia ni pawh chuan nuam a ti tawh lova hawm mai a duh thu a sawi mahse ian chuan kalapur lo ei ri ang u alo ti tlat a ava mak ve yen tawn aniang liu ana lo la ti ṭal tuition pawh i kal ngai si lova engtin nge i tih that viau thei i thanan alo ti ve bawk keimah in ka zir thin zirtirtu te ka zawt thin ani mai a lum pawisa sian kher angai hlei nem Stella in alo ti mak ka ti pa Stella kan lo hri chiang lova mi sawi ka hriat sual aniang Zoe chuan alo ti kual ta vela chu bottle chu ngai dam dil nan pek te avatum Stella chuan alo hnara a thauh der ta chuai mai a ke them chuan liu mai chu ala per zui
Zoe ti ani lo, Stella ina lo no let ani kha, tiin Leo chuan a lo la mo pu hram bawk a. I than la chuan, ni e, engmai thiam lo na awm lo, a lo ti ve bawk. Boruak chu a dang ta hluk mai. An thawm ngai thla pe lovin Stella chuan earphone a vuah san le daih tawh. Ian te chung kwa pawh chuan an haw san ta a. Parichart erawh Stella hnenah chuan ngai dam a dil zui. A pawilo, keimah kein enkawl thei tho lawm, Stella chuan a lo ti mai a. Lekha thiam thei tak fanu ka nei che hi ka lawmin ka chuang khawp mai che. A pa ina tih phei chuan, Zoe chuan a lo thik hle a. Ian a nen pawh hian soirim dan te a awm mai the sin. A pa ina ti le chuan, chutiang lam chu ka ngai ven lo, baka advance class a awm pawh ka duh lo ani, tiin Stella chuan a lo hnial a. Eng ti kawng zawng ma in hman tangkai tir a tum lo. An en dan chu fanu hmangai na ai ma in, ama an chawr theihna le hman tangkai theihna, ming thatna hlawh chhuah an duh wang ani tih chu a hrekar tawh ani. A pas manah chuan enge duh a pa ina zawh chuan, dawm a awm chu a dil ta zai a. Inah chuan duh angin lekha a zir thei lo thu a sawi bawk. A pa pawh chuan a lo rem ti ve ta hram a. A tuka Stella in thiar chhuah tum chu an awm pui pa khan a lo dang tlat a. Leo an biak che duh a, lo ngak ruk rawh. Zoe a thlem a niang, a lo ti. Chutiang ngah nan mai hun ka nei lo, nizan atang tawhin an in thlem tawh ni lawm ni. A ti pawh chuan, I chuak thei lovang I chal tlai reuh riau mai, tiin a lo dang tlat a. Nulinda I a lo lan ve le, Stella chu a chap der ve ta. Tu pawh hian Zoe hi in ngai sakin ka thi kangin in ngai zela, chia hlo le zel pawh hian min pusit tawh ni hi, a lo ti ve zai a. Nulindai thin rim chuan, na thok pa chu a ban dai. Lem chan te chu a thiam ve tho a lawm le. Dawma a awm pui tur te pawh chuan Stella chu an lo lawm thiam hle a. Lekha thiam thei tak ani awangin an lo tlawnh hle. An ni pawh chu thiam thei pawl an ni ve tho a, mahse tuman an tluk lo. Ama anga tih that an tum chuan a zir dan anga zir ve tur chuan a lo fui a. Mahse tuman a zir ang chuan an zir ve pei lo. Chola le zel pawh chuan ani chu a haw ve ngai lova. Pakhat na nitlak reng I lo ni hi le. An ti thlawp mai ani. Anu chuan lo callin, Stella, eng tika ngi lo haw dawn, kan ngai tawh lutuk che a lo ti. Pressure na sa sia, ka lo haw man lo ani, a ti chuan. Zoe chu nitin a lo haw thei tho sia, a lo ti le a. Ani nen te chuan, mak pawh kan in hmu that lei reng a lawm, kepun ka ngai chewu, mahse lekha zir na sat ka ngai si a. Stella, su chung ko mi le sa I ni chuan kan thu hi zawm tur ani, chuan lam siam lo khan lo haw ang che. A pa chuan a lo ti bur mai. Stella in khawl a dah mak. School thleng chuan an lo kal chil le ta si. Hetiang chang thawp mai ei hian mawi lo awm thin, I cher lutukang, lo haw ri phawt rawh, kar tawp ani tho hi, Nulinda ina ti chuan. Ka hman lo ka ti kha, baka, natuk Monday ani tawh si a, tiin Stella chuan tran a lo khawh ve tlat. An chung ko boruak chu rei lo te hi pawh a pei tawh hlawl lo. I lo haw lo chuan, lucham ina khan kan thon let le mai tur che ania. A pa chuan a lo ti ta. Chuta din kha lo kalin. Khoya ma Stella hi a kal thei lovang. Kan skula thiam thei ber min ti hming thatu tur ani hi. A lo ti ta. Chutiang ani lo, ina choi tura hruai haw kan tum mai chaw ani, an ti chuan. Aruka min thon haw in tum wang aniang, tiin Stella chu a lo chap der ve thung. Din chuan, hruai haw chu karem ti lo. Kapate hi IRS a thok ani a, in hriat chian kha, chu wang chuan, a du lo chung chu hruai haw ri hi karem ti lo ani, a lo ti ve tlat tawh. An haw san le ta nge. Pa ber phei chu a thin a rim khawp mai. Mi te en ron le ngai san an hlo tawh awangin, su chung ko fanu ani chu chuang taka lan tir vel chu a duh thina. An duh angin an ti kual thei bawk si lo chuan, a ti thin rim thin hle ni. An company thleng pawh chuan an tlak chhiat phah chu a hlau bawk a. Zoe hnenah chuan, naktuka Stella tan ei tur hrisel tak tak kan siam anga, I ken sak dawn nia. A zir ngorh bawk si a taksa in a tuarang, tiin
a pa chuan a lo hrilh a mi tam tak hmuh lai kherah an thil ken tir chu tha taka pe tur chuan a ti deuh kher bawk in la fel ta reng zoe pawh chuan a ken sak ve mai a mahse Stella dawhkanah chuan a theh bu vek kanu siam ani kha ei vek rawh mahse chu chhung kaw thatna hi hre reng la i rulh liat a langai dawn ania a va ti kher bawk ka duh lo la let rawh Stella in a lo tih chuan nui khang lang su i thiam thei awang mai kha an i in ti thei deuh tihna em ni Zoe chu a thian rim tel tel a thian tela chuan tu nge hetianga kan thiampui nu lo hmu sit ve ngawt hi chu chhung kwa ten in ngeih sak lo zia te chu kan hre ve reng alawm tuna taka in lo duat thar leh hiam hiam a zahpui awm lutuk mai an lo tih khum ta bor bor mai si a zak leh thin rim deuhin Zoe chu a chhuak wang a chhung te hnenah chuan a va zual ko nghal zat zat bawk a an ni chuan lo khawlin an lo hau leh hrep mahse enga tan ma lo ngai lo final exam an hma chhawn tep tawh awang chuan ngawrh leh zuala zir chu a tum sauh sauh thung a Chloe chu an school ah chuan rinlo tak mai in amah hmutur chuan a lo kal hlo a lawm hle a lo kuah nghal vatin ka ngai lutuk che sin tih in a lo ṭah khum exam a hnai tawh si a eitur ka lo ken sak che ni hi zirna sa viau ang che khawpui ah hnathawkin ka lo awm tawh dawn a lawm lungngai su ka lo tlawh fo thin dawn che nia tucham in chhuakah chuan a thleng sang ber ani a kan chuang lutuk che sin tiin Chloe chuan a lo fuih sauh sauh nikhat chu Zoe chuan Stella chu room ah kalh hnan a tum a mahse a lo hmu ru kheuh mai a lut ngei a Zoe chuan a va en zui kawngkhar chu a lo in hawng si enge awm zia le a lut ngei sia a in lawk mia lo tiin a va lut dun dun a Zoe good luck aw tiin Stella chuan kawngkhar chu a kalh hnan ta hmak mai Stella lo hawng va te tiin a au zui tuar tuar a a kal san wang a capital city ID card chu a lo thlen tawh awangin an in kawtah chuan Stella chuan a va ngaih ven a hmu chu a lawm hle kal leh mai a tum laiin a chhung te khan an lo hmu tlat mai Leo chuan Zoe te i lo kalh hnan vela teacher ten an hmu hma hlawah i van nei mai ani kha ni lo sela chuan i chak lo viawang sual reuh lutuk mai a lo ti ngal a thang kamah amah a awk ani kha a lo tih khum hmak a an in ro pui taka awm ai chuan Chloe in luah chiap taka awm ve chu a thlang daih zawk a nu erawh chuan pawisa a lo thawn zeuh zeuh thin exam chu an ṭan dawn hnai tawh a exam tur berah ai chuan Chloe zawk chu a lo nervous zawk exam chu an ṭan ta Stella pawh chu a nui leh ver tawh an zawh ni phei chuan Chloe bakah Yara leh Freya te an lo lang ve hlawih bawk a chu chhungkua ten an awm pui an ban hnu khan an pahnih in hnathawk turin a lo sawipui zui a lo ni a law tha tak an nei ve tawh tur chu an lawm hle ni media lam atangin interview tu te an lo awm nak nak a celebration dinner eitur chuan Stella chu inah chuan an lo nghak thap tawh a lo haw thei si lo i hrilh lovem ni tia Zoe an zawl a in ka hrilh renga a lo haw duh lo nih kha min hau hrep leh ngala ka zak lutuk a ti bawk si luh lutuk mai a tawk chia ni chu a tel lovin kan ei anga ni mai lawm Zoe i tan ani mai tiin pa ber chuan lung awi lo tak chung chuan chaw chu an ei ho ta a exam an zo tawh bawk a Stella chu hnucham inah bawk chuan va haw leh ri in hlim takin an lo lawm a thil hawn sak te chu an ei in an in ho Stella pawh a thla a muang huai tawh amah hmangaia leina tak tak tu engmah a nih lo lai pawh a enkawl tu te an ni awangin a ngai hlu hle bawk ani a kha tawkin a chhung te chuan lo biak pawh chuan tum thin a mahse a chhang tha duh lo pawisa an lo thawn hmang te chuan a zin vel mai thin a an result a lo chhuak ta Zoe chuan a en thangam lova mahse a lo pass ve hlo mai a mark hmu erawh a hma aiin mark sawm vel bakin a hmu tha lem lo thum mahse a unau te chuan
I ti tha lutuk ania thei tawp i chhuah a lo mum lutuk an lo ti ve tlat a. Pa ber erawh chuan Stella result chu a hre chak hle a khawl ta a. An ni pawh chuan an lo en zo ve chiah. Marking zat ngei hmuh an tih chuan ka hre mai lo ka mark hmuh zat hi an lo tar lang ri lova tih in a chhang a. Engtin nge lan lo thei thil fel lo a awm ani lo maw barcode te kha i ziak lang ve lo aniang chu tih in mawl tih hmel deuh chuan an lo sawi leh hman hram a. In tawngkam a ngei awm thei em mai top 50 a ka lan wang aniang chu ka mark score pawh a lo lang tep tawh ang ka buai ri tih in khawl chu a dah san ta hmak a. Hian an lo khawl ve le in i mark hmuh zat pawh an tar lang tawh ania capital city a i ti tha ber pakhat na i ni tih in hlim takin a lo hrilh a. Reporter ho lah chuan interview ngei tumin an lo chang thap reng bawk. In lam atangin anu leh pa te chuan an lo en ve a an chhuang hle. Ka lawmpui lutuk chi ka vanu ka chhuang tak zet chi ani. Reporter tam tak kan ina interview turin an lo kal thin a. Su chhung ko ti hming thatu i ni hi lo haw tawla kan ina nge hian interview nei angu aw tih in a pa chuan a lo sawm le. Interview mumal tak kala nei lova nei chu ka duh mahse heta ka awm na hian ka nei ang Stella chuan a lo ti tlat si. A rilru an hmin le thei dawn chuang lo tih hria in min lo nghak la nak tu ka kan lo thlawk ve nga langa chuan interview chu kan nei ho dawn nia an ti le ta zawk a. Zoe chuan pa enga tan ma kan chung kwa hi min ngai lova ni vapan pawh chu a tul ka va ti lo ve a lo ti pawh in nang la hi i puitling thei lo i thluak ka hmang ta che Stella pakhat na ni chuan kan chung kwa in hming that na le ngai san kan hlaw dawn a sin engma soi buai ngai lo kan kal vek tur ani tih in a pa chuan a lo hau le zek. I than chuan a lo hnem vat. Anu le a pa te hian Stella hlir an ngai saka min hmangai tawh lo ani te a lo ti vela. Lungai su Zoe ka kalsan ve ngai lovang che tih in I than chuan a lo hnem seuh seuh. Dik tak chuan I than hian unau dik tak an ni lo te a hriat atang phei kha chuan a ruken a far nu chu a lo ngai zawng rem thin a lo ni. An chung kwa chuan Stella hmutur chuan an va kal ta ngei a. A va han khawro em em lum bok si vai vut tam si thing lutuk mai tih in an va phun le ngal hman hram. Zan in chu ka bula mu ro aw tih in anu chuan Stella chu a sawm a mahse a lo duh lo. Nak tuk lama nu cham ina interview kan nei dawn kha in duh chuan in lo kal ve dawn nia tih in a hril a. A haw san zui. A tuka chuan intinal deuh chuan an va lang kim le thap a. Stella erawh chu awm hmun kawr mai mai nen a lo awm si. Kawr nalh deuh hle kan cha sakang che aw engei size tih in anu chuan a lo zawt a. Chloe chuan medium a lo ti vat. Pheikhawk an ti le chuan an pi ber chuan 7 a lo ti bawk a. Anu le pa tak tak te ai chuan tuna a awm pui te hian engkim a rawng ngai na zawng thlengin an hriat pui vek ani. Mahse Stella chuan kawr cha chu a lo duh lova. Interview an nei hma chuan Mr. Richard chuan thusawi na hun tawi te ka lo hmang ve lo ka nge. Kei hi Su Group General Manager ka ni a. Heng te hi ka nupui fanau te an ni e. Stella hi chu Zoe nen hian in lai chin na thatak mai an nei a an ti kwal vela. Stella lama chuan reporter te chu kal ta vekin a hming anu le pa le a seilen dan te soi turin an lo nge na. Stella lin kanya he nu cham in atang hian ka sei lian ani min en kol tu kan pi chunga hian kalom tak zet an ni hi ka thian tha ka unau te le ka chung kwa te chu an ni e a ti ta dai mai si su chung kwa te a soi lang ta reng reng mai si lova a pa te chu an thin rim hle tuma chuan lo ngai sak to lovin an lo nek thluvel mai mai to dot ta chung kwa anga an lo soi ve lawang khan anin kota reporter te chuan thin rim takin interview hun ngakin an lo chang rana pa ber pawh company lama awmin an tlak chhiat awang chuan a buai hle bawk ina lutur pawh in marks a vuah hial te angai a an then awm khawveng te la chuan mahni fa pawh enkawl tha lo mi hmuh sit ching an ni hi
daw sawi thei si tiin an lo tawng vak vak bawk si an chhungkua chuan hawi ngaihna reng an hre tawh lo Stella la in an vai chuan a block vek tawh a an be tlang thei tawh bawk si lo Ian nen erawh chuan an la in be ve fawk a in ngaih zawrhna lam erawh an sawi ngai lo thung Chutia mang ang taka an awm lai chuan su chhungkaw in tel khawm lam chuan thuthar an rawn nei ta su chhungkua min timual pho lutuk a nangmah ni wang hian kan tlak chhiat phah thei a chu wang chuan company sil kha min pe le tawh u nang zowi wang hian engkim heng harsat na zawng zawng hi a thlen phah ani nang hi su chhungkua atanga nawh chhuai ni e chuan Ethan le Leo te pawh company upper management atanga remove in ni nathawk pa ngai atangin in thawk tan le ang heng kan sawi tak te hi in pom lo ani chuan su chhungkua atang hian in chhuak thei ang an lo ti ta hmiah mai ani na an hlih sak takah chuan pa ber pawh chu a dam lo ta hial a anupui erawh chuan fuiin tha takin a enkawl sauh sauh thung a zawi room a avakal chuan Ethan chuan a lo thlem mek a su chhungkua atanga i chhuak hi kalawm daih zawk a sin i u naupa tak tak kan ni lova thisinah inzawmna kan nei hek lo chu wang chuan kan awm dun thei dawn zawk ani a lo ti anu chuan eng thil nge mawi sawi le i u nau nu anih kha a ti pawh in ka hmangaih a lawm nei ka duh ani a lo ti ve tlat anu chuan a beng hriap a Ethan an zowi chu a lo fawp bawk ani chuan a lo nam sawn chutah a pa khan a lo hmu ve bawk nen nu ber pawh chu a dam lo phah ve leh ta Stella zin tum chu anu chuan a lo khawl a a dam lo awang chuan a va kan ve tha taka in enkawl tur te chuan a hril a nu ti erawh chuan a la ko ngai lo re thei taka a lo sei lenna te kha tun hun a thlen theihna anih thu sawiin engkim hi pathianin kan thatna tura a ruat ani vuina tur engmah ka nei lo tiin a hrilh nghe nghe su chhungkaw ro erawh engmah a duh lo thung a su chhungkaw tlak chhiat zel tur dan nan zawi chu putar hausa deuh mai a pa chuan nei turin a ti lui ta a ani pawh chuan a hnial ngam lo Ethan a khan varuk chhuah a tum a a ke an lo vuak tliah sak bawk si kum nga lai a liam ta a su chhungkua chu tlak chhiat lam panin ding chhuak thei tawh lo turin an awm ta chuti lai chuan Stella erawh chuan company thar denin hlawhtling takin a hun a lo hmang ve mek thung a a tawpah chuan su chhungkaw inah chuan vakalin a pa hnenah chuan an company chu leitir mai tur chuan a va ngen ani pawh chuan duh thlan tur dang a nei lo awangin an company chu a lo leitir ta a Stella chuan a naupang te atanga a nih tum chu a ni thei ta a hmangaihna hmuhsitna diriamna le ri theihna te chu amah ti chhetu ni lovin a nih tum nih tir theitu ah chuan a lo hmang tangkai ta dai ani ole khati zawng kha tuntum drama chu a lo ni leh ta a drama thar hmun awm tak nen kan lo kir leh va dawn nia